mangai na in a nga na mun chaptar chu pangpar thu ruk te chu chu mini nuwa chuan engkim chu adang lamin ka hria pon lama lang chuak lo ma se ka chung rila chuan thil pakhat chu a in thlak dang lam ani ruat fela ka ngai tu apiangin ka thin pu arang dep dep thin tu hne na ma ring takin kan soi lova ma se mit mengin engkim kan hrevek thian satlia mai kan ni to lo alo dam ta ka chuan ani po alo leng le to in kanaute ho rin dika du omale nu nu itenen kanin kom ho dial dial zela hun hlimom tak kan mang ho zelani pon lam landana engkim ngai ma se chung ril lama danglam na om ve zel tlat to han in mel zeute ti pal thil thu a in sik te chuan kan kara kol phetha ang mein mi atok zeu zewin limna le purna thar minun siam thina ruat fela chu afim khurin min za em reng mai thin tu ma a ma ka kut von lui atum ngai lo ma se a chang chuan a le khaziak them te takte min puru zeu emo thusia nuam tak min hlan zeu zeu thin ka zam deuh hi ka biang te aron sen thina ani ero engma min chailo ang main a om reng thunga kan khovel te takte a kan hmangai na aruk te alo par chho tan mek chu kan hlim pui thin hle ma se chu kan hlim ruk ve na kan thuruk chu thup bawin a om thei tak tak lo ani ni khat chu in hnung lama thei hai kung hnuai kan thut lain du oma in fiam ing eu kwal vel tong tong chu kan nui a za a kan nuya kani chu be sei lo takin mi alo tlo thut maya ruat felamin en dan chu a hmu a chu mi hnuah chuan kanu chu a ko hranga thil engemaw an soi duna ruat fela haw hnu chuan kanu hmel atang chuan a lawm vak lo tih ka hre thei min en dan le mel dan chuan ka om ati nuam lo hle ruat fela nen kan kar an hre chuak aniang a ka ti ril ru a ma se chu tiang a rin hlel oma kan om ka hre si lo boruak chu a rit ru hle mai kanu chuan o ring si lo zoi chuang si lo fia tak hian siam siam a han tia ka thin a phu dep dep mai voina ini thumin shil hi nang le ruat fela ani nen khan in inkara thil thleng a om em ni atia karin ang chia ka chan hupur em kanu chuan min zot nilo ti ka du do soya ani kha hum him ka du a ma se kanu dot ka hril thei lo kameng hnual roya kalu ka bungata kanu chu a han thu thate te a ilano pangle a hetiang thil hian iril ru ti boy so ang che zirlai ini a zirtur inga si a malam hun atan in buat sai that angai sin ati a soifia kadu ruat fela chu ngil nei le hoi hom mi za thiam takani a ril ru ti boy tu ani lawa kanuna hian ka thlamwan na le ka eng ani ti a soi kadu ma se eng ma ka soi ngam lo kanu thu soi chu ka ngai thlatop kanu chuan ka thin rim lo ma se ifim phur angai ani ipa phei chuan a hre thiam don lo ba ka he khwa hian mi in thil an soi sep sep thina sin ati a kalu ka bungata kamit tuitla chu ti top tuin ka beya kan hmangai na khovel laka thu ruk chu mu chhuale be in awm ta sia chumini atang chuan ruat fela betlema kom tlem turin min tia class tan hunte alo ni le to a kanu chuan kamo phurna thataka ti turin min tia class kal in chung na tho kanaw te om hun khoral mai an phal lo ruat fela chanchin a soilo ma se min en thlareng ti chu ka hria ruat fela po in thil in thlak chu a hre thiam ve mai ni in a hmu ve mai boka engwangin nge ama ang khan phone chang tu kani tak lo ti te ama ka kom tlema an in a ka len tlem chan ti te chu college a min zota class bana ni se hmu tur om lovin ka ho ngal dai zel box si chutia mi a han zota ka chuan ama ti nat ka hre sia tunlai chu ka boy dewa in lama kanin dai lova ka ti a ka ngai sak lo na ti awang chuan a ril ru chu ana deuh ti ka hre theya ma se engting ma min nor lui lo kanu le pa omlo changin kanin khol zeu thin
chu po kanin beri ngam lo ma se ataka kanin hmu chuan soifia angai lova kan mita kanin mel ringot po in kanin hrethiam em zel tho class bana tum khat chu notebook te takte paper uka tuam min pe a itan thil ka ziak atia notebook chunga chuan late lemziak te lekha thon te katani tina azia thin te an oma kamit tui aron hnam ringot kala thuaya ka akwata manmo takin ka bai baya malam hun tur ka shelo man kan ni le angem ka shelo kanu le ka paten ani hmu chu min khap reng do nem ka shelo ma se thil pakhat ero chu chiang takin ka hria hei hi ka hmangai masaber ani thiang hlim dik le thengil theilo chu chapter 3 alo chuak le thwai do ne kan channel hi min lo like in min lo subscribe sak ve ula in thian te pula te min lo share sak ve do nia